Tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawa in chibai le vek ule tuan chum video at chuan Korean movie dang dai le munom tak mai target ti hi toikim taka thira ngai thak ho zoi na hun ilo nei leng umyang Korea rama mitin mai te chu kongtin renga online khuvela in ngatin online shopping ti vel po anwar na roe chungzinga chuan li bo hitel ve in online shopping loan zet target tia chuan alut kwal vela target hi second hand bung ro shalle zor chuan a mun pui ni in li po hian a laptop chu a me shat lo me che pakhat ne na shal atum ve mek bokani so hiani ve thung hi chu business firm pakhata manager na chel lai mek ni in me che thu du le mani in du tok ve tak nok nuam vak lo ani nge bokani tin alandana chuan so hiani hi an boss chuan angai zong deuh ni in alanga mase so hiani eroin a uk sak let velem lo thungani so hiani chuan a washing machine chha thu chu chanu do jui bula chuan so yin poisa anei chiam lo wangin do jui chuan shalle leina online platform lar tak target tia chuan enkwal ve chin turin thuron apezui bokani lelama laptop shaltum lia po in a mei chebiak nu ne na tang chuan message dongin a unaw pa in laptop chu aron lak don thuaron shila ma selia kongka chuan palian pui nel omlo zet mai chulo ding kurin lia chu voi engemo zat vitin a vitlum chu anita der maile alandana chuan hepa hi mi tha mang serial killer ni in a mi tha tur te chu target website atang hian bia in he website hi a mang changkai hle ningei turani chu mai ba ka tuala tha pa hian an bung ro hlodeu shal sum chang thei tur ho chu a shal sak bok china a tha mai ba ka asor fu ne viau chini in alang serial killer pa washing machine post mo so hiani chuan chalo ti tak zetin amamo box ya wang chuan aleita a mase an set up fel nu chuan anung theita reng lo maya ale na pa chu contact le tum ngel ma se kola pik du to e box silo he wang hian so hiani chu police station a kalin complain a thelu ta a thil le na pa chu mi bum mang ning ye ya asya tho te asoibok detective na le detective juatela chuan a case chu ho an lo ti dun mel viau mai le ngala ma se chui sak ve nge ero an tum mel ve thau mai a ho nu in so hiani chuan washing machine a le na pa profile chuan bi chiang vela lia laptop po khalo om wangin serial killer pa khan alo sor fo ne hle ni in alang ani na dik tak po chu chui hlei theilo ani awanga so hiani thin rim chuan comment section lama chuan a thil le na pa chu soi selin a soi chhechia maya mi bum mangani hi hepa hi tu manring su alaka hian report po ka thelu to ani ati mia mai heng zong lo mu a lo shevek tu serial killer pala chu hacking lama bon chung chuang man ro chapui puine na in bun rup alo ni le zel si hei wang hian atana so hiani ti boy chu thil har ani email haulo atir lama phei chuan an boss ngai zong tu pa le ama bum tu pa oki chu in ang ati ema wangin so hiani chu aral khel man viau nge chuta rei lo te nuwa chang chuan phone call changkai lo le message changkai lo tak chu adong zui ta zut maya hei hi chan ber chu serial killer pa khan so hiani detail engkim anei vekto wang ni in chungte chu website shanga alo post dar vel ti na ania achalo pui thil shang cha tirin bungrwa anron deliver zui zut sut bokani scammerin a jess a sheto ti sia so hiani omanuam theido lo ati ngai na shelo chuan akongka a bungrwa deliver tur tu ma local to lo tur police kamantir mayang cheu ti te chu atar taringot mai ni amang ang chu police station a bok tlan lut le in a complaint chu bo zui sak vaturin angin roi to police lampo in arang thei ang bera chui sak antum thu avoi ni nan an lo shille ta ani zana chuan so hiani le achian nu do jui te chu leng chuak dunin so hiani holai chu serial killer pa chuan en thla in alo vil nai to fu mai atu ka chuan atui pipe vel en filter mechanic chu aron lang hlol maya
tui pipe vela har satna ane ngai silo wangin so hiani chuan makati viau mase uk sak zui lutuk lem lo chuan nakal turin a chwa san zui dor dora tlaila ma chuan a unau pa hian message kal tlangin poisa aron dil le tluk tluk maya adil ngai hau silo wanga so hiani mang ang chuan ko la tuma ma se allow in switch off dai box si heta chia hian so hiani po in ama ti boy tu scammer khan a unau pa number changin poisa aron dilan yeti a shathiam ve chia zanlaya chuan akongka chu tu emo hian ron kik dot to tin a electric lock la chu automatic in alo la in hongzui kongka bianga chuan a mel shat lo mi pa pakhat chu ron dak lut heuin nangma hi ami ka case door tur chu aron ti tamai scammer pa chuan du in a electric door lock chu a hong thei to ani ti le mi pasang sang laka case angin azwar me ka ne ti chathiam so hiani chu amang ang tak zeta amang ang chuan detective akol ngala heiwang hian ama dor tum tu pa po chu hlavin akal son vele ta shamani chuti mek lai chuan number ringa ta chang hian minute nga hnuwa karon kal don ti message ala dong le zui ati nga na shelo hlau box si chuan timer chu minute nga setin minute nga aliam chatia akong khar chu automatic in aron in hongle taringut maile mi papakhat bok chu ron in lar le in chhunga lu atum lai taka detective juwa aron thlen man hlo wangin so hiani chu a him le ta shamani alandana chuan he pa po hi scammer pa tak tak khani lovin a mel shiat lovin so hiani address chu ks omna tia shilwanga dor turakal mai aloni serial killer la chuan so hiani chu nasataka vo chhun zom zelin athi hun a hnai to ziate chu a shil ol talo so hiani mang ang po in thilom zia chu detective te shil chhong vele ngalin detective te chuan nu chui na an han thok tak takale scammer pa omna chin chu an chui chuak thei ta hlau mai ma sen va thlen ve me chuan alo in thiar chuak man dim diam to thung deep freezer zong chulo nu che in an han hon nak chuan lia ruang kha alo om reng mai a om zia chu serial killer hian lia atha nu khan a in chu na thona na mangin a om na chin shiat ani ma zong kha chu alo in beng bel reng ti na ani heta chia hian thu nei tu lam po in an case boy pui lai chu thil serious chakani ti an pomve ta chia alandana chuan so hiani ina tui pipe vel ron enfel tu kha serial killer pa chu ani mel ta bokani so hiani omanuam thei to lo ama in chhunge ya po chuan thlamuang takin om thei to lova a ina chuan tu emo cheng ve an om tla ta shiat na ti chune yin an dap kwal vela mase tu ma mu zo box silo atuk zana ahna bang chu ngai zong tu an boss pui khan zui ho in len lu atum ve tlat maya so hiani la chuan serial killer kha ani ringtlatin arab tran ngei mai an boss zurui phengla chuan kongka chu hon tumin apot tawak wak maya so hiani chuan a thei pato pa belet ve in kongka chu in chung lama akal thei ta shamani mase in chung an enkwal vel chuan tu emo an lo om nge yani ti sha tak mai hian engkim mai chu alo nok drop bal vek maya ei tur te chu in chhop nok nu ayin tv te chu alawin on sa thlap mai a computer chu thok le khata ron nung thutin screen a chuan vo in chu iron ho ma hle mai ti chu alo la in ziak zui so hiani hlawlu tuk chuan detective ho bok chu ko le ta a mase maktak mayin chutiang taka a in chung lo swa samsak tu chuan chui zui theina tur kut je thlapak hat ma zu nu chha ei lawamole chu chuan a hnuan chui mek he serial killer hian a hna a hne so rap thak tak zitani ti chu a pholang chiang viau ome serial killer chuan ala vo chhun zom renga wanga mangang so hiani chuan a bank account te chu tiruakin poisa te chu a withdraw pha veka a lo chau chu ani ber to e detective lampo in so hiani case chu ngai serious tak ze to in serial killer chu man ngei tumin thei top an chwa ve meka so hiani apartment ko ta te chuan in chhop na yin so hiani chu uruk takin an vengtla to bokani mase chuti lai tak chuan serial killer chuan detective chuan be thutin ni khoshelova asiam nu chuan tha tum zuya mase midang an ron kalve ta ka wanga pam tu le in so hiani in lama chuan zan in nge ya tha tumin alu chho vele ta thungani
heti lai tak hian a hmalama a che dana wanga in thiam lo so hiani boss la chu ngai damdil turin so hiani ina chuan kal alo tum ve mek boka serial killer pa a mu chuan so hiani bial pa emoti in a thik ta a thin rimin a tong tak ngek maile hei wang hian an nun na hlutak chu a chan pha ta der mai so hiani aron hove nuwa meu phei chuan serial killer chuan an boss ruang chu a ina lo seng lut fel man vek to in ama takapo chu atom rukuk man to ani so hiani laulu tuk chu sofa mu in chuti lai tak chuan a water sprinkler chunga camera chu mu viai thein room zong chu en chiang ngala a room chunga lutin an hoi kwal vela chuta an boss ruang nge mai chu a room sira chuan mu in a laulu tuk chu a tharau thlok chuak lo chawani bere chuti mek lai chuan a room kongka churon in hong zawin a hnung maya chuan serial killer chu ading tareng maile serial killer chuan ronbe ngalin ni khoshelowina siam zuya heti mek lai hian detective ju chu ron har chuak vele che in detective na po aron thleng chop chil ve ngal serial killer chuan so hiani chu phur chuak ngalin a hnung chia detective pani te chuan an zui ve ngal boka mase kong laka chuan detective te chuan na kar chu chaklian zet chuan ron su in an vai accident ta biai maile serial killer chu man ani ma a bibo manin so hiani ero damdo ina shwai ngal ani a detective na phei chu chet swal na chuan boralin detective ju ero in hliam lian tham anei velo hlo thungani ama awanga detective thina chu so hiani po in automatic hermai serial killer man chwa theidan turmol mai chungai to chanin detective ju anen chuan in mu in ruwa manna an siam dun ta ani target website at chuan meche profile lem siamin chumi account kaltlanga serial killer biak po chuan tumta ani anro man na chukal tluang zelin serial killer le so hiani te chuan product in petura in mu chuan tumta so hiani chu in chei danglam vel ngial ma se mi alo tak serial killer chuan thil diklawo om ti shathiamin alo ring hlel ngal chat maile serial killerin a ring hlel ti shathiam so hiani chu azamta bedroom kal chuan lamin akal shangngal mase serial killer chuan zui zelin tha tuma be atum tamai detective ju chu ron lang ngalin anin beita a ding chang zok pon hlei thei mek lova reife anin swal boy nu chuan nunglama changin so hiani chuan alo be ve a mase serial killer theng thonga ero an thok lem lo ni in alang so hiani chu beizui vele in chemte la a viatum lai takin detective ju chuan ronbo nokin tukvera tang chuan azwan chwa puita mi amaile kar chunga chuan zutla thadun rokin anla in chei boy renga mase chungzo ka chang detective ju chuan anar le ka hup sakin serial killer fing chalak zet chu a uplum thei ta shamani hemi nu hian zoizo in so hiani po in anun pa ngai chu zo chhole to in ngai o chhowele bek to a mase online khuvel hlo ziale amang swal du tana achi bai thei zia ero a sha chiang to nge yang le ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong te in zawa yin ni man nuam mangcha mutuile vek ule